Rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak tur hi Pathfinder fakna mak tak tih Spain rama Loida chanchin a ni. Loidai kum 12 mi a nih kumin a nu leh pa te an inthen a, a tan vanpui a chim a ni ta ber mai. A nu leh pa te chu Seventh Day Adventist an ni a, a pi leh pu te pawh Adventist an ni tho. Mahse a nu leh pa te chu an inthen tlat mai si a, inkhawm pawh an bansan a, a pa phei chu kohhran member a nihna hlihsak a ni ta a ni. Loidai chu a rilru a buai hle mai a, hmangaihna ngah kohhran chuan a pa member nihna an hlihsak chu a ngaihdan a ni chiah lo. A thinrimpui thu a sawi chuan kohhran member te chuan a pa in thil sual a ti a ni tih an hrilh a. Engemaw ti chhung chu Loidai chuan baptisma chang tura inbuatsaihin Pathfinder ah a tel a, chutianga A lungawi chiah lo thu a sawi takah chuan baptisma chang tlak a ni em tiin member ten zawhna an siam a, zawhna te i chhan theih nan tlem i nghak rih deuh dawn em ni ang tiin member pakhatin a zawt a. Loidai chuan baptisma chang rih lo turin thuthlukna a siam a, inkhawm pawh a bansan zui ta bawk a, a beidawnna belh chhahin tumahin an chiau au zui ta lo leh zel a, member te chu sawi loh Pastor meuh pawhin a be zui ta lo a nih chu. Baptisma chang tura inbuatsaih zui zel nana Bible zir chhunzawm tura fuih phurtu awm se a ti hle mai. Mahse tumahin an ngaihsak zui bawk si lo. Kum 30 a liam a, Loidai chuan pasal a nei a, chutah nuthlawiin pasal a nei leh a. Nikhat chu Loidai chuan chanchinbu a chhiar laiin Pathfinder Camporee neih a nih tur thu a chhiar fuh hlauh mai a, Pathfinder member a lo ni ve tawh thin avangin a tuipui viau mai a, engvanga a ni hriat theih tura fakna chu tarlan nge a ni ang tih a ngaihtuah vang vang a, ani hian Adventist thian a nei lova, Kohhran thuchhuah nena inzawmna tur a neih awm a hre bawk si lo. Loidai chuan fakna chu an bel chiang a, Camporee neih tawhna video te a hmu ta zel bawk a, chung video te a thlir lai chuan a lunghlui te pawh a leng thar hle mai a, Kohhran Pathfinder a a tel lai te kha a hre chhuak a, Pathian nena inzawmna neih thar leh chakna lian tak a nei ta a ni. Online a Adventist Kohhran chungchang hriat belh tum a, a thlir chuan chung lamah chuan thil hlawkpui tur tam tak a awm tih a hre ta zel a, sermon ngaihthlak tur pawh a lo tam hle mai. Kar tluanin sermon chu a ngaithla a, tawngtai hapta program leh program dang dang te pawh a thlir ta zel a. Chung zinga thil thenkhat phei chu a fanu kum riat mi Valeria-i a entir ve a, a hnenah chuan Ka cho bul dik tak chu he kohhran hi a ni tiin a hrilh a. Valeria-i pawh chuan Pathfinder Camporee video chu hmuhnawm a ti hle a ni. A nu hnenah chuan, Anu, engati nge i inkhawm ngai tak si lo a? tiin a zawt a. Loida-i chuan, Chanfung reng a nei lo tih a inhre chiang hle mai, ka hre lo le, tiin a chhang a. A la naupan deuh laia Inkhawm a bansan tirh vel lai kha chuan chhuan lam ngah hlein a inhria kha a ni a, mahse a lo puitlin ve takah erawh chuan chhan mumal a nei lo tih chu a inhre chiang ta hle si a ni. Valeria-i chuan Pathfinder Camporee a tel ve chu a dil a, Loida-i lah chuan tanpuitu turin kohhran mi han biak pawh tur a hre mai lo va, mahse Adventist thian hlui pakhat hriat chhuah a nei a, Chu mi chuan an nufa chu Camporee-a an kal theih nan a tanpui a, an tan nun tawng hlimawm tak a ni. Loidai tan phei chuan hun nuam ber a ni hial awm e. A fanu chuan thian kawm tur tha tak a nei ta si a. Camporee neih hnu chuan an nufa in Bible zirna nei turin thuthlukna an siam a. A hnu kum hniah Loidai chuan a thinlung chu Isua hnena hlanin tuia baptisma a chang a. A hlim kher mai. Tunah hian Valeria-i chu kum 10 mi niin baptisma chang thei tura inbuatsaih nan Bible a zir ve mek a ni. Loidai hian Mahni pualin ruahmanna te a nei ve a. Amah leh Valeria-i chu Adventist tlem te chauh la awmna khawpui lian vak lova cheng an ni. Amah chu rawngbawlna a nasa zawk a, a inhman leh a fanu Adventist sikul luh theihna tur ni bawk si lama insawn a duh a, chu chu Spain rama Sagunto a ni. Khatianga social media hmanga Pathfinder fakna lo lang a tawng hlauh kha a lawm hle a, kum 30 chhung chu ka nunah hian kim lo awm tlat a hriatna ka lo nei tawh thin a, tunah chuan Pathian leh a kohhran lamah ka lo kir leh ta a, ka lungawi hliah hliah mai a ni tiin a sawi thin a ni. Kum thum kal ta Thardin Sabbath thawhlawm thenkhat kha Sagunto Adventist College hian a chang ve a, chu hmun chu tuna Loidai te nufa lawina kohhran leh sikul hi a ni. Beiseina thu theh darh nana rawngbawlna thawhlawm te phal taka in thawh thin avangin lawmthu kan sawi e. Khati zawng kha rawngbawlna chanchin kan ngaihthlak theih chu a ni.